tun rum video chon sam chungchang kan lo soi do na mizo chungchang po ni thawa sam le mizo chungchang an lo soi do na ni deuh ber chu pon dai sam le mizo kan in hir ngau le to ram ri chungchang a chuan mizo te kan chuan em a bikin vai reng te kho te chuan an police te mitlom ngai sang te pon ninga an chuan em a chuan mizo huai chen ziat lang le mizo hi mana tang toin huai sin em a nam huai sin tik tak kha kan ni tu na po nge mizo an huai sin big na intimate thiam a se ni silai po lai vel hamo khami video kha en chuan hi siang vai le mizo silai pu kha kan dan re kha in thau em ani vai ho chu an chi ai hamo ngase mizo chu kan chi ai kan ma la wa chuan mizo ni nom na em le di nom na em pakha chu eng ki ma po yanin eng po se lim na hi ze na ni mizo wa chuan mo ni noi bok pok na tur funny video type hi ze la hi mizo kan that ve na ni tun ram ru po ya te pon ta wa sam le mizo kan in ka pa mizo chu mo kan lim na tur lui na tur ha tam em ani video tam tak khanin chuan chu amuna te po at chak pha ka tiang video te khan mo chuan mizo kha kan voice in ji hat atilang le bokani ni in ka hria chuan kai notice ro po asamis somehow po notice ta ani ma se notice ro po mainland lo ho mo voice na hi na ga kan tiang te tiang sam nam sang kan ve heta mainland a omsa ni lo thang tla kan tiang ho ikan hoi sin bikin ka hria ka zel din na vel mai to nia chuan tun boina hin soi tu tam tak nia soi chi lo tam tak te po ma chuan soi chi lo pakhat na chuan in boina lam hi i mizo in dem zo che mo politics dem na te kan police te po kan dem atira ha jang dem lek ma se to na chuan fak to em ma dem lo tur ani sarkar te po tuna pe chuan in support te mem tur ani eng po ti se support hun lai ani mo lo dem vak khan vai ho khan ra thalo kha chu jok theya chu wang chuan in dem lovin kan support mem tur na kan sarkar te kha police te po mi hring thawan ni di klau te po ti sual te po nei theya kan sarkar te po khatiang te kha dem luai lawa support em jok tur ni idea te khan follow ve ula chuan mizo kan tang rol ma mizo chu ani nom na lep kha chu kan impum khatamo kan tang rol ma ingkima asamis ang kan ni lawa asam te chu side pa ni pol te no mai rem tiang khat ni ve tum ni lo tur ne mizo kan bi je chu dan rol na voice na mo te impum khat na te sem dam ai bil ti zong te no tiang zong te mizo chu kan min ti mizo tu le zuala ni kan voice na te mo kan tan rol tlan te ram dang in ton tura tien kan ti ve je li tha tu na te pokon tang lo ke ma kan theveka sam le mizo chung ta te po chuanin ka soi le tu pakhat chu ta hianin as e christian kan ni veka mizo chu christian ram kan intia christian kan tam ma se christian khelo te po anom tana atheist te po mizo vek thawan ni chun ka soi du pakhat jok chu christian lama lu ti lam mizo hi christian ram kan nia chuan hei hi kan missionary ve theina ti dei tiang asamis asam ho khu christian ram an ni ve lawa mo chuwang chuanin christian ti hming che thei zong le chungchang ro bi ka po mo kan christian na kan lan tir thei khun ani mo trong kam moi lo te facebook whatsapp ig te twitter lama te po chi sang aniang game sa thling te po mo kan christian na ti hming che zong thei kan christian na ti moi lo tu christian chu tiang ka tiang an ti lo nan khanin
kan nun po kan uluk tel ve tho ngai ma se nun uluk ti lama kan hei Christian ta na ti moi lo tam tak te oma nam dang ten ni vai ten ni mo chuwang chuan kan Christian na kha kan von him ve ram ram tlem tlem mo in do na chuan in von him tak tak thei lo mo ra lan ni ra ti le ma nam Indian thau thau kan ni ma se hei tu na boy na chuan in kha na chuan in lan tir wa kha har mai the ma se at thei na chin china Christian kan ni na kha kan lan tir ve thin tur ani chuan in kan tong trai mi te po mo ka cha thar tu zo chu kri mi zo tu kan tong trai pe tun ram ri boy te po tong trai hi thani in ka na thleng kher to la ram ri kan ti boy in ka na te mo ram ri boy na te are the nan ka tong trai thu pui te po thoi la ka ti hanin chung in khom na te po la nga mo tong trai ho na strang sa khanin shet ve reng tur ni mi mal tong trai na te po mo in ka kher lo tu na kan van ne ani me in ka ble tai la kan lo van doi zo ka kan tang ve thei to a chu wang chunin in ka kher lo wa mo phis de wa kan ni ram ri kan ti fel thei nan ti khanin tong trai ila tha em do na chuan Mizoram kan ran rol zia te kan in pum khat zia kan voice zia le kan ni na sang sang kha kan pho langa ton thu mi kan lo pe me ma chuan mizo hi ti ma sa tu kan ngai lo ma se kan ti ve to chuna to thleng rat thleng du mi kan ni chuwang chuan in mi tam takin asam ho chu kong am blok jang am boi le ang tia mo asam lama tang ti ti te khan oma mizo tam taka a hrian nual to tuna chuan in kong hi block nga se mo bu lo boi em lo tur ni ro tuai tam lai te nia ei khop chu kan hu ve zel mai do ni mo mi zo kan ni chu ei tur kan du tui vak lem lo chu wang chuan kong hi block eng ang ma se tlom tum reng reng lo tur kan ti ve sa kan tlom lawang ti to kan thok trek trek chung chuan kan ram hi hum ve tak tum to la ni ha chak non mon tu chu ni chuan somehow hi nuan ti sa ve hrim chu wan cm ten in lam ngon commando sang li chuang ti te mo thil oi om lem lo tak tak kha soi phu chuak na sa na oi om lo em commando sang li chuang hi tir ka ring mi lo ke chuanin lo tir ta thut po ni se mo lo tur di commando sang li chuang kha mizo kan ni hian mizo chuan kan lo commando khamo kan lo na chan tur chu commando kha chuanin mizo huai sen na te mizo tan rual na te mo khatiang khan nei ve lo pathian pun nei to ma se pathian bilim pathian nei tu la hanin tom reng lo tu ni huai sen na te an mo an ni chu training chu kan ni commando te chu kan sheve ka si pe ya po si pe than ni chu bang chu ni nan tir kher lo an lo tir kher tak le lo mi lo tu ni commando te chu mo mizo kan ni pasal tha ngai sang tu kan ni commando ni lo in mo chu bang chuan ke ni chuan thi thok thlengin kan be yang commando te chu lom lo mizo laga chuan in an duang in an chebi top lawang lo tir eng ang ma se kha kha ke chu ka chiam an tir po kan ring lawa chuan ke sei le tu em chu mi tun bhorua kim bizo tran rual hun ani in dim na hun ani lo ti kha kan shwai tu te no kan police te tu ma dem lo tu ni tu dit muna chuanin i an thil ti dik lo na po support em mai tu support ve tat tat mai tu in luma train eng ma kan ti thei lo po ni mai the ma se support na mo an mu ti nuam tu an mu ti nuam tu te an ma ni ti phur thei tu mo trong kam moi te kan fak na te tu na ka fak nang chi te mo WhatsApp te Facebook te kan chik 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 ve mot mai tu ni an ma ni ti phur thei tu ra mo chuan ting te kha tha
chuan din moni mi poi in luma om te po kan tran rual em thei na hun ania mo khuta ram ria kan zuk chuk thei kher lo po ni thei mo ma se kan lo in pum khat veka mo sim dam ai bil thi an ti kha kan me te po mi hausa deuh ten bu fai lei treu ang chi kha ti lo tu ni tu ti mo na chuan chu baka kan tram lawang ka ti top do ni kong hi block eng ang ma se mi zo hi kan tram don lo pathian kan ne a pathian chuan in kong min ko mu me ang chu wangin in lei khol treu te mo chom me lo lak lok treu te ai ka chuan in trong trai me la pathian ne na mo kan mamo te di li la min pe me manga chu wang chuan in mi dang te ka ngei to ve to ni an nei lo zok te kan in pe zok tu ni mi in an lei viang te hlau mak taka in chu sak poi lo khan ma a tha do ne mem and very nice no ni nice non lu tok chu tiang ti chuan in mi zau te chu vai ho chuan in ngai sang to lu tok ni no chuan ka hriat le tur bok chu tu ni economic te mo change lian tak kan siam the kun lai ni in fian mi zo pon mangila mo asam te lo hian kan nung the ti en tir na na kan pi le pu kha khutiang vai te lo khan in an lo nung char to tu na ta kha nun thei lo thu kha om lo vai te lo hian in mi zo hi kan nung thei ve im ti kha kan mu tu ra ni kan tang so mo e le ba ra te po in tau del kan tum so zo tu me vai ho khan in mi zo e le ba ra kan in tau del khun hlau lu tu ni top e tur khutiang a kong block me a kan tram don lo zi hun thelo mo vai ho an ma ni khu ti boi zo ki la dor tu mi lo zo ki la vai ho supply na tur nei don lo mo an thil tam tak khu toi che vek ro se ti ngo ti la ka tiang ti kha man tam lo tha mang le thina mo kan ma mo big lo zi hi kan lan tir thei na hun ani chuan trong kama te po in thla da lo wi la mo tor tu zo kan tanga thi zo ka ten tanga chu wangin a thi te kha trong kam deu so tak ti lem lo tu ni an du wanga lo ka lan ni kher lo wa police tin nia an ni vai ho po ka dam ve la du te pon ni the chu wa ka mi pa te mi nu chun ni lo nga mi pa te mo an chung ko izon tu ber te po khan ni the a chu chuan trong kam chhe tak ten a thi te po kha deu so nan mang lo wi la ti kha ka sei duwa chan chu a tua tu zok ten ya an khong ei thlak ve em a chuan chuanin ma se an hriat ve tur chu mizo hianin kan ram kan hom hat em a an local le ni chuanin hetinga silai ka pok ma sa tu mo an ni le phe chuanin kan ti le thau don hetinga ma se a thei china an ma ni tan po vai ho tan po mo hetiang kan ka lum tak te po kha e tong ka moi lo tak ti lovin tuar tu zok ten ni tle ma khong ei ve tur san te kha lan til ve tur ania mo chuan tu na hianin mizo kan in pum khat chi ram ru po hi a that em na ba chu mizo hei kan in pum khat pha mo tin te that na em hei lo om zela thil thalo deuh ka ra po hian a that na mo tur hi lo om ve zela hi mun nuam em ma mizo tan mo tan pe chuan nuam em ani vai ho hu tu na hianin an buai a an buai nuai a do ten se mo ti sang in a kap hlum tu em lo kan hriat chuanin poisa kan pek ten ting ka tingan tik rang kan bei ve a ka tiang ti kha enga ta na lo ngai lo tur nia eng ma tak an lo ti thei don lo wa mo an lo lu le chuanin kan ri ve thok zel to an mo an che fu lo lu tu ka tun tum boi kha chu ba ka
an thil tih reng reng khan ti fu lo ni tun boy ka chu chuwang chuanin I politics hruai tu te kha chuanin dawt sawi khang ngai tun ti hmunah chuan an him theihna khan chulaiin dawt an sawi an mi mit tlakna turin dawt an sawi vel mai mai ni kha enga tan hmangai lo tu ko man dawt te pawh emaw an tir tak tak mai thei a mahse tir tak tak kha kai chu ka ring lo khawp mai a hei mizo min tih theih maw mizo min room thian tu maw hlau duh bik reng lo tu ni kha tiang te lo hlau em tu ni mizo min tih thi ai an tumna mai mai ni kha chuanin mizo hi hei lam hmoi sen deuh tih tak a hianin silai hi kan lawm em em a ram buai a pawh khan maw silai te kha kan lek lam nasa em em a tiang te an kil vela tul lo lutuk license nei chuan maw silai hi license te kan nei a englo te license te maw danin a phala ni silai nei hi chu wangin a tiang lamah te khan buai em lo tur chuan engkim hi pathian kawtah te kan hruai tu kawtah te ngamila maw sawi che vak vak lovin kan inpum rual kan inpum khat zia te engkimah in support tum tur ani tih kha ka sei dawn ni chuan chu zawng chu ni mai rawh se